Philip chu an chau ka thar tukver bula chuan dingin jing ni chuak chuan a hmaya chhun siar to a anin thar lo ni ta pon lam chu a thli renga chu hmun chu angai na hlon lo ma se chu ta anom chhan chu a hria a engma alan tir ngam lo Philip hi a hri se lo em a na khir takane awangin in en kola ol samjok nan an chung kwa chu helai hmuna hian an pe mangaya ama awang liaw ani ti hria da wangin engma asoi sel ngam lo a chung te chuan chu in chu nuam lo an lo tiru ve thawangem le ti te angai to a ama ang thawin an kalna hmuna pianga thireng tu anomanga hriat na an nei ve em ti te she om tiru em chungin an soi chuak lo ve thawangem ti te chu angai to chauka chu chhuah sanin in hnuai basement a pindan pan thlak na stepa a chuk don lai tak chuan thoma hria a anu kauna ni om takina hria ma se a han ngai thlachianga anu chu ala in bol zo lo ti hria takin bathroom a chuan ala ri sera bathroom a ala ti a she thei ti chuan o chu a shele a anu chu ani lo ti a chiang ta o ngei ania adin na step hnuai atanga lo chuak ni na hria mipa othum takani chu o chu ala hriat ngai lawania Philip ti na kawa aring lo na a fe em a aron kaunon le thin Philip chuan chet ngai na shelawa ading khong ringot anina chuan midang anom ve ti na em niang chu o chuan do theilo tak hian ron chukvat ta che Philip ti na aw le a pindan omna basement atanga thom lo chuak nge ani ti chu a she thei ma se basement a chuan tu ma anom lo ti a she chiang bok si o bok chu ron aw lein a oki a thlak dang lam deu to a zoite a nui deu kur chung hian Philip lo chukla he thil hi lo en ve ma te aron ti le a Philip a chu hlo nei na khat to puitu tur zong in a hoi kwal ruai to a ti mai tur a shelo chu o bok chuan basement atang chuan thum churu hian Philip mutir tur che kanaya nia aron ti le chuan Philip a chu in herin living room lama chuan atlan pheita daya TV chu aring thei ang bera playin blanket chuan alu a khoa hun shi om tam tak pal tlang to ma se no pang mai alania no pang mai tan chuan a thil ton hi arap om ve emani TV in play ring lu tu ka wang chuan anu chu bathroom atang chuan a lo chhuaka afapa laulopa lawin khu chu aron mu thilom dana zot ngal Philip chuan a osia chungchang chu a shila ma se anu chuan tu ma in hnuaya anom lo thu a shila makti mel takin afapa chu a en let zoka afapa chunga chuan engthil nge thlenga ngai to arau Philip chuan anu chu zo na azot mulmula khatia amaron kau tu khatu nge ni ang ti te mishing nge thil dang ti te chu azota anu po chuan chhan ngai na a shebik lo kumsang khat zakwa somriat paruk April tha chuan Snedekar chung ko tan thil engki main thlak dang lam veka pa ber hi Alan Snedekar ni in nu ber chu Carmen Snedekar ania anfa de pali Philip Bradley Ellen Jr. le Jennifer tenen an cheng hawa an boy chan na chu khu satlia a inchana anfapa kumsom palimi Philip Snedekar chu a khu ureng maya are hlei theilo Carmen chuan afapa shoka chuan bo ka hmua anhanin entir chuan a cancer ti chu an hmu chuak ta ani an chung ko thil ton chuan a ngong na emema Harleyville New York ka khosa chin ania ma se Connecticut a specialist an panwang chin melza le parugla in khalwang ngai china wangin a ol samjok nan tin treatment an lak chunga in lua tur chu damdoin bul hnaya an mela anin enkol na sen sawa ringot po an mang ang to a in cha an mel ngam lau shima an nei na tlin tok an chung ko leng in lua tur po chu wang takani ni khatchu in lua tur zong an wa kwalvel na lama chuan Carmen chuan in pakhat a hmu a colonial style a in sak moi de mai hiania lua thei ani thu po pon lama chuan a in tara an lo che chat mek lai ni in na thok tu te po chu an lo sapa Carmen chuan bel chia na handila chu in chu chung ko ni lua thei tura chenan lo tuma nuai lam chu an la sia me ka wangin a chung lam chu Carmen chuan han en kwal china a odru hlea
ma se a luah mana tawaringa an nei na tlina ring chi alo amanza thiat ve shim shima du awang chuan a nei tu chu abia luah mana han sia chu arin ai dai na lo tlawma in luah turan mamo chante an chung ko buai na te han soi chuan in nei tu chuan a chhong hnuai jok chu tlawm dewa luah tira lo rem ti hlau maya Carmen po chuan a lo du ve mai mu po mulem lo chuan a hnuai luah tur chuan anin rim filta ani pa ber chu a hna an la transfer thei don lo wangin New York lama karuk vel a chama langa ya atel lava an lo omri mai angai don phur takin nunbul chan thar tur chuan anin buat saya ma se anin son hma lok chuan Carmen chuan mangchhia aneya chiang tak chuan soi chhong thei to lo ma se mi thikwang le mi papakhat a mu thu chiang takin ala soi thei June kha chonu lama chuan anin thara chuan phur takin anin suan lu dona alen hian helai borvela hian chung te anei nuala anin son pui turin an ronjin khom sap sapa no pangan shwai lu ma chuan alen te nu pa chuan an enfia le ma saphota anwai ber chhuat chu an la siam zo lo dewa na thok tu te po an la om basement chu pindan shang shang hian an lo chena boruak chu nuam lutuk lo ma se no pang ho ru matan chuan a tok leka akil bera chuan pindan dang pakhat hi alo la oma chu pindan an han lu chuan pindan tina chuan cross silver a om vek ti chuan she chhuaka chu pindana chuan man romak tak tak enga ta na man nge ani ti po shed lo hi alo om nuala tu te jar te blade te alo om nuala dokan hnuaya chuan bom pakhat lo omin an han hong china mingzia na chi thir phek engma la zia lo chu alo om nuala chu pindana chuan kongka dang omin in hnung lam huan pan chhauna step a oma in chunga lu kher ngai lavin a hnung lam huan a chang chuan basement a pindan chu alu ngal thei pindan danga chuan an han lut le a do san killi nei lian ve tak khum ang deuh hi alo oma ma se thir khai diat lian tak alo in vo a engthil nge ani an shemai lo a chhuata chuan plywood hlai deuh hi alo in pha a alen chuan han hong china khur alo ni abang ve chu si mena zut vek alo ni a thildum akai nei noi boka asir kila chuan tui de na silmun luile tui ek vek to le dokan lui to takala om boka alandan maya chuan inzaina room lui te po ang anthil mu chuan a chhong ve dewa an ngai po chachi alo ma se engki man ti fel to awangin ril ru so son kwal vel na chi ani to lawa eng e ma thleng lawang ti in en liam mai mai chu an thlang ta zoka ma se no pang hau chu an shil du lo pona anin nei tu pa Mr. Lawson loading chu Carmen chuan a han shwai sona no pang hau shat phak lau tak chuan anin chu funeral home lui ruang vui liam turan songbol na mun ani le ni lawa zo thora Mr. Lawson chuan zeb lavin ani ngei thin ti chu soya ma se kumtam takan mang to lawa funeral home nei tu lui ne na changa a le ani thu chu shil chu in chu office ata na mana tuma ma se phalna nei thei lawa wangin abul hnai maya damdoin lian taka omboka manchoya luah theya sia maril ruk tak dan te chu shil boka basement a bungro omte chu khoison lawa angai ngaya da turina cha a in hnuai chuan la peifel lawa wanga ngai dam dilin an peifel ma chu an chungte ina emo motel vela lo omri mai turina dia ama in engma soilok si lawa an la peifel lo thu te chu lo shil lok o mania snedekar chung kwa po an tal boy pha hle alen chu hnalama a chula wangin New York lama chuan a kir le ngala Carmen le afa te pali chu motel a anin no noa ma se motel pindan pakhat chu an palitan chuan a chepa wangin la peifel chia lo ma se anin thara chuan anom no theiringa a inson lu pui thuaya a pindan vel an la siama wangin chauka chhuata chuan mutna an pha a an mukho mai thin kartopa chuan an peifel thei shama Philip le a unaw pa Bradley te chuan basement a pindan chu an lua dona midang zong chu ground floor a nom don ma se Bradley chu an chung te kyanga ni pui chunga om dona wangin
Philip chuan ama in basement pindan chu a luah ri dawn ani. Nikhat chu Carmen chuan chauka a hna a thoka. A fapa Philip chu in hnuai pindan atang chuan ron chuak chhavin anu bula chuan in thlashung dek hian a ron dinga. A hmela chuan diklawa omti Carmen chuan hmuthiamin thilawm zia alo zawt ngala. Philip chuan in thlashung tak chung hian basement a muta du lo thu le chu in atanga in son chhuah le a du thu chu a soya. Mase Carmen chuan lo hnemin in son tir chawan ni awanga ngai thatlo na nei mai mai ani thu chu a shila. Chu ina angaya thatlo chhana zole chuan Philip chuan chu in chu hmun thalo tak ania hriat na anei thuina chang. Afa pathil soi chuan angai ti thalo viau ma se antan in son ngai na aum tori silawa a enliam to pringot. Philip chuan lau viau ma se a soingam to lawa chu tiang hmuna oman ngai chan chu amma ani tia hriat karawangin in thiam lo na le in thlashun na chuan a khata. Chu ti walin anin chu hmun him le tha ani lo ti a hre chiang em to. Pindana chuan amma a amun ngam lo awangin a unaw pa lo hole ma chu in chunglam living room a chuan a muchara charani. Tu kha chu anu ina kauri ni om taka hriat awangin a har hlola anu chu a zong ngala. Chauka chuan tu chuan a lo eimek anu chuan a kau lo thu shilin bathroom a chuan in bual turin a lusana. Chuta chuan a tira kan soyang kha a voi khatnan o chu chiang takin a sheta ani. Blanketa a in khu lai anu in nematum po chuan chu in chu a hlau om thu a soimol mola. Chuta chuan Carmen chuan anin chungchang a tira a thu zep kha shil mai tha hriat awangin anin luah lai chu funeral home lui ani thu chu a soi chuak ta a. Afa pari ru chu a ti nom dewa be sei wang ani. Chuina chuan tuma thi an la lawa mundanga thi an lak lu na mai ani dan de chu a thiamang to kena shil fia pa boka. A shan chan tura lo zia hria tira a chong thlamwan tumna ani chu. Mase Philip chuan a hlau zual sawa angai thatlo na te chu ataka ni zia a chian pha tul tu zoka. Anu chong kam chuan a thlamwan lo chiang hle. Chuin an luah tir lama chuan pa ber alen chuan anu pui fanau te chu a ompui man meu lawa. Philip poin an venga chuan thian thar te asiama a pindana te chuan thian komin pindan dangan khoidang lam ngam lo te chu a fan pui thina. Anu le pa te chu an ha dam huai zoka anin thar chu ngaya anei ve to ni nan hria a ngai thatlo na em an nei to lo. Ni khat chu in nei tu pa chuan a ron tlo a anin thar chu nuam an ti le ti lo te a ron ngai vena. Chu hun chu Carmen chuan rem changa lo mangin basement a bung ro om chungchang te chu lo zota do sa nang deuh chain in vuana kha ruang dana in hnuaya changa in chunga an khai chhauna ni thu te she thara. Ruang an buat sai zo an khai chhauna ruang an da china pindan chu Carmen le Ellen te no pa pindan chu alo ni reng mai. An hnuaya cement a zut khur lo om plywood manga an khu tak kha ruang thisen vel luan chhuana lo nia. A thu hriat chu thulawm om ni lem lo ma se a zawna te zeb nei lawa a chhana wang chuan Carmen chuan lawm thu a shila. Hotura a in tin to lai tak chuan in hnuai pindan chu mut pindan ata nan mang ti amwa. Carmen nena chuan chu pindan chu tuin nge mang ti le ton hria da nei em ti te chu a han zota. A fa pa pindan ata na an man thu le o a hria chin thu chu Carmen poina soi ve maya. In nei tu pa chu angoi wang nuwa naupang mo in luah tir ani chuan kongka chunga cross in tar te khula thlami a suang che ti fai po angai lo khoi che lo to pula ni mai ti na chong chuak. Tu kha chu Carmen chuan an le khadon te an bil lo thleng vel te chu a chin fela thok le khata thil tla ke ri a hria thu chuan a ti phu soka thomum na lama pan na chuan a fanu Jennifer ne nanin to ka. Jennifer chu a khur dera a hlau mel hle a fia lo dewin anu ne na chuan meiche pakhat a om thu chu a thiam angin a shil. A pindana meiche pakhat a oma a bana ti seivak ni na soya a hmu na lai a dresser in hut na lam chu a koka. Carmen chuan a en fia ngala ma se engma mo nei si lo.
Philippa na naw chu ati chhaya ni ringin ngai chat lo na dang anei lova thinrim takin Philip chu a hawa ma se Philippa chu anati ani lo thu soin achang tatlata anawin mu nei dia sha chuan a hlau mel em zo pa ber Elena alo ho chuan thil thlen dan chu an soi hawa Elen po chuan afapa Philippa chu aring hlela aril ru ha boy velin thila muswal vel mai maya ni aringa dam lawalo ni bok nen hun har se taka tong ti chu sha thiam puin a how du lem lo apa chuan pindan chu chwa sanin living room lam chu pan sana relote a ani point bathroom pan tur chuan a pindan chu chwa san velea ma se bathroom kongka a hung don che tia chuan chiang emin o chu shile ta tuemo hian a hmina ron kavin a thil ti mek chu zota basement step lam chu amel thlawang wanga chuta chuan Philip lo chukro tin o chuan a ron bele chuta thimjinga chuan thil che chu a hmuwa ma se eng thil nge ani hmu chiang theilo pen thom chuan a zui ngal bok a hlawa wang chuan anu te omna lama chuan man mo takin a tlana ma se an oile chuang don lo ti a hria ta wangin thil thleng chu engma soi du to lo nidanga po chuan o chu a she chhun zum renga a chang chuan a oshiat ngai lawania a chang chuan apa o ang che cheina ron bechin ma se apa ani lo ti a hria a chan chu apa o a hria chang chuan ina a om ngai lo tlatani Philippa omdan chu adanglam tultula anu le pa te po chu an mang ang tak tak to a pui theitu tur pan pui mai te an rel china ma se insian sauna tur ani dona therapist pan man la tlawm zok zok si lawa poisa an nei lawa wang chuan an thul le chin Philip chawani talo anaw Jennifer po chuan thil mu le hria chin te chu oi sak tu om chun a u Philippa bula chuan a soi ve china Jennifer chuan thlasang ka hmu ati mai zela Philippa na soi chwa chang chuan a treatment la kinaril ru a ngong wang anga an ngai sak zela a cancer treatment chu an pu thluvek to pani a treatment hi atwa reng boka a taksa po a chhiat pha hle zan kha chu Carmen chu zan lai a thawa living room a Philippa lo mu chu a hmuwa light zong zong a on vek le ngala light a on vek chan chu a zot Philip chuan bangkil thima changin o a hria light chu a on veka tuma hmuwa nei bok si lawa tuma nom lo chung point o chu a hria chhun zom reng thu chu anu a shil hemizan vek hian Jennifer po chuan a u to nang deuh chu a ton thu anu ne na chuan a soya ma se alangai thu tak du chuang lo tlai kha chu Carmen chuan om mai pain a journal chu ziaka tun hnaya afa po omdan makati zia thu vela zia lai chuan Carmen ni omem tia puitling oina ron ko thom chu chiang takin a hria a pasala ni ringin phur tak chuan a zuang thawa voin chu avaron ho ma ve atiril ru ma se a pasal chu aron lang mai lawa a hming chuan a kauchin chhana dong si lo pindana chang chuan a chhuaka in chung chu a en kwala a pasal chu soi lo tu ma hmu nei lo o kha chiang takin a hre sia chuta chang chuan ngai that lo na chu a nei ve chana no pang ho thil soi chin chu a tak tak ani rin na a nei ve chan ni khat chu chauka chhuat a no lai chuan ko par rimi aron nam ruma aron nam thut ringot a chhuat no na bucket a tui chu a han ena tui chu alo sen duk ngoi maya bucket chau chuan ni lo a ke a po chuan a lo kaya chhuat zong po chu alo sen ngoi mai paper towel mang chuan a shu file veka a chhuat no na chu amo puwa a ngai ti that lui sham atum o chuan Philip chu alati buai chhun zom ringa ama chawa om lai chuan a ron bechin basement a chuan kauthla ka tum china thil shil tura nei thu te ti dun turan nei thu te na thlem chin anu le pa te bula chuan a soi buai pe to lawa ma se anaw ne na chuan a in bun ruak chin anaw po chuan shethiam chi alo ma se aton ve china wangina oi saka ani phei chuan mei chhia a hmu china ama a om lai po hian ompui tu anei anga hriat na anei tlat chin thu a soibok
Philip po chuan hmuh chuan ei ve chana ma se anawangin a hmu chiang ve lem lo ami sir hian thil phezok a hmu thina hlim thla ang deuh grey rawng ania furniture kara chuan abiru thin ni hian a hria a huai sen na zong zong som khoma a en fia chang lain engma hmu nei ngai lo Carmen po chuan thil dang lam deuh chu atong ve ta zeu zewa ma se an chung kwa an thil ton thin chu a in ang lo vek ni kha chu chhun tura siam pa hian phone a hmanga phone da nu chuan abul mai a thleng le fian neu a chhop chhuwa chu a lo om to reng lawa a zong kwala arem na chhuara chuan a lo om le vek a da lu le la ya she si lawa a chhop chhuak ngei ti a chiang bok si makati hle kartopa chuan Philipa unaw pa Bradley po chu aron ho ve ta a ni pui chola zawa school lu chana hun le to Philip chuan anu hne na basement a mutlo chan chu Bradley laka chuan jep turin angena Bradley a om ve ta boka basement a chuan mutum ve chin reng a du thu a soi bok an pan hi hian an pin dan a shanga ma se kong ka lang tlang thei mai a indai dan ani chuti chung chuan Philip chu mai na lamu shang ngam chuang lawa pen tlem te chawa in hlad mani se pindan khata an mudun chu adu tlata basement a amungam shim po chu anu le pa te lom na tlinga soisel an nei lem lo a in siam rem ve tak to don ani hi ti in an lom em zo kani an una chu in anom ta mo tia Philip chuan Bradley chu engki ma shil veka anin chu funeral home luani thu te Jennifer ne na an thil ton chin te chu zep nei lovena soi chuak vek chumi zan chuan Bradley mutma chu amudu big lawa mutura an pindan an pan hnu chuan Bradley chuan hano turin bathroom lam apana Philip chu ama chain basement a chuan a omta light chu a in on veka Philipa pindan amut ngam lo na chu athima dar halang kongka achang chuan alang tlang thei a pindan thim lama han hoi chuan kongka chu tlem te aronin hong ti amua chu kongka in honga chuan mil hi aron dak kera hlim thla phezwai ami chira amu ang mai kha ni to lo chu mel chu chiang em hian a hmu ami hmu chu mi panin kumsom ni le ni nga in karvel mela puwa avun chu adang ema avar lek asam chu aduma a cher em boka abiang chu aki ema amit khura thuk hle soine ni om takin a hmui chu a phun supa ma se Philip chuan engma she theilo tingai na po she lovin chu pa chu a en ve ringot mai ani chu a thil mu chu thil pa ngai ani lo ti chiang takin a sia a hmui phun chu arang tula kongka chu honzau tumin a che tuala chuta tak chuan Philip chu har chuak zokin kuma chang chuan rang takhian a zuang thawa a thei pato pa chakin atlan chuak in chung lama atlan chho tur chuan chu pa chu aton tlanga phun supuri chu a sia ma se engthil nge a soya sheman lo Bradley ron chu khlak tum mek nen chuan anin su chora a thil ton chu engma soi chuak theilo a kha chi vek ma se Bradley chuan thil fel lo om te she thiam ngala anu le pa te awin Philip chu an buai puya tuin tur te an pea a ha dam deuh nu chuan in hnuaya mi a hmu thu chu a soi chuak ta ani Ellen chuan man mo takin in hnuai chu pan ngala an ina ron lut ru anu mani ringin kiltin chu adapa ma se tu ma hmu anei lo Ellen a chu alo rui ve phwal to boka Philipan living room a muta du thu soi le chuan apa zurui thinrim na chu a chok chuaka a hau ta shep maya doi lu tuk lo tur le a unaw te bula thlasang chen chin don mu hlum soi to lo tur chuan ti in a vin shep ma se apa hian a shiat mi lo chu rei lo te a Philipian do ta soi lo zia ala lang chuak don ti chuani ni rei lo te hnuah chuan Bradley puin a unaw te thil hmu ang chu hmu ve ta a zan kha chu an unaw chuan an khuma mu pa in an ti dun mai maya chuti lai tak chuan pindan le lama chang chuan thoman sheta chu pindana dresser chunga chuan robot lem an toys chua oma dresser sira chuan mi papathum hi an dinga robot lem chuan mel thap
pakhat chuan suit hi a ha a lukhuma khum boka adang pahnih te chu an toy dewa thawmhnaw dum vekin an in thuam ve ve an thim lutuka thim zinga chuan an lang lo lek ma se an phun sup awang chuan an om tia chiang le zwala enge an soyero an she thei lo thung asang ber chuan robot lem chu lakangin an una chuan aron en takar maya adang pahnih te po chuan an laman ron hoi an mani en reng chung chuan an phun sup renga an una chuan hlawa wanga che na chang shelavin chu mi te chu an en reng ti chuan le apalian ber chuan robot chu jesara chuan apai chora adar vek an unaw hlau lutuk chu che chul chungin in chung lampan chuan an tlan chawa Carmen chuan hlau chungin a zu en fia ve nge ya ma se tuma mo nei lem lawa amai ro chu robot ke them laudar ni ai chu mu afa te chu a shan ve in thil khen dan chu azota an thu soi chu in ang ve a an hlau hle ti an hmel a hriat em bok Carmen chu in hnuaya chuan chuk thlale in kongka te chu in kal thaim tia en fia le a alo in kal thavek chuta anung zela chuan pen thoma sia a kutvot takin a ron khoi thuak ni hian a sheboka a han hoi kwala tuma hma nei lo ama che na om ti a she chiang si chumi hnuwa jang phei chuan thilpa ngai lo tak thleng thin chu a hmu thiam chho chana a thil te hi abo le ringot china tep amai na ronin on le ringot chin boka a alarm clock te hi amai na ronin off china chupo Philipa chu apu zo vek ringot china an laka alung oi lawa wangin chu tiang chuan a che an yaringa a haule top zela ma se Philip chuan a phachang chang chin Philipa po a omda na danglam le tran to a chung te chu a po lo tula engma soi chuak ngam to si lo a thian tian lo len chang po in tu ma kom pe lawa amai na chut chin afa pa kom tura local no pang hau ti sep po Carmen chuan a shefawa enge an soya zola in an soi chadu ngai se lo heti hun lai vel hian elen po chuan avoi khatna na tong veta a zir top zana niya khuma amu hil lai chu enge mo hian a ron ti har zoka eng thil chiangi ani a shebik chuang lo chutia thophang ril rufim lo nuaya om lai chu a osia chuan a ti har zoka odang lam tak chu chiang takin a sia ti chuan thil chum ri ni om tak chuan a chhun zoma a tira chuan no pangan ni aringa chuta music chu a she chhun zom le a han ngai thla chianga gramophone hlui to taka thil play a anga a in shoot ri deuh shoi ri po a she tel thei in hnuai lam chu a pan thla thom chu a ring tula punde umur thom po a sia party thoma ang alen chuan Philip bok chu a ring hlela a thian chhar thar te nen eng thile moti an nei ni na ngai alung oi lo ru hle ma se basement a thlen thlak chuan alo thim chhia pa no pangte po chu tui takin an lo mu hila thom po chu a shele to lo no pang hau mun na pindana chuan adin wang nuwa an ri alo na pindan lam jok chu a hoya dar thalang kongka po chu alo in honga bawruak vot tak hian a ron chema atira chuan tuk veremo kongka in hong a omani aringa ma se a bel chian ma chuan bawruak vot tak po chu a re le dai eng tuk ver ma in hong a om lawa eng kim chu apa ngai veka thil dang lam a om to lo atuk zana po chuan a hun ngaya thau chuan a har lia tunjuma har chan chu amut na khum in soi der wang chu ani a chu chuaka a khum in soi chu a re le ngala engma thleng chhun zom a om lo wang chuan tui takin amu hil chhun zom le maya heta hi chuan ngai that lo na em ala nei lo ti chuan le an nu pa chuan thil lo om tak an tong chhun zom ta an fa pa Philip chuan anung chang chu thlak chawa kholaya a thian chhar thar Jason nen chuan Ozzy Osbourne hla te chu an ngai thladun tareng maya pindana chuan an tum reng zela tlai kha chu Joan Jett le Madonna thalak magazine a chuang te chu an enduna Jason a chong mel lai chu top chatin
Philip nung lamadar thalang kongka lam chu amel kara a thian pa chuan eng thil nge a hmu hria tumin Philip po chu in hervea kongka le lama chuan putar pakhat vundang var vek hi alo ding reng maya asam var vek to tlem te hi aluvuna chuan ala bet ve chang changa amit mu var vek chuan no pangte chu amel ve renga ading ngoi reng Jason a hlau lutuk chu atlan chuak thuta anunga Philip po chuan a ve nga la angai te bokin Carmen chuan a oi sak le peklo an thian dun chuan in thuralin thil hlau oman phua chop kwal ani aringa ma se mu thein Philip chu a in thlak danglama a thom nu hak du zong te aron danglam chawa angoi ngul zela a thin che em boka a chungte laka chuan a thin rim reng emoti mai tur hian a vin hlur reng mai ani arol thar chauve chan to a ze in thlak danglam hun lai ani tin ngai ti that lui tum ma se chuti taka danglam chakta chuan an ngai cho ti thalo ru ve renga a thian kom chu an mo puwa ma se chungril taka chuan anin chuan diklo na anei ani an ring ru ve ve to alen po chu abang chuang lo muang changin a om dan chu in thlak danglama ina om chuan zu a in renga arui laina thina che mem zela ama a om dan ni lo rin lo deuh hian a khosale thu chin an pa fa chuan anin mil lo ema anin hnial buai ring china alen chuan Philip chu thinrim shi thlakna na hmanga aram huai buai puite chu bansan turin thinrim takina shil chin Philip lain lulul zualna na hmanga tuna phei chuan a thil tonte chu ngaya anei to ram huai thom a siamai ni to lavin a belet ve hial to a o a sha te po chu a chang let ve to a o sha chin chuan ti tura du anei ti a sha a Philip chuan thil engemo ati nge yangai ti chu a she thiam chu ina che chin po chu angam patul tula Carmen po a omanuam to lo amit sir hian thil che a mu china thogle khata bawruak hi aron vot le thut china a pasal to nang deuh khan khumche der awangin amu hil chu a harle thu chin ma se an nu pa chuan an thil ton chu anin shil ngai lem lava arukin an pai ve alen point music thomte khumche te chu ala tong fawa nuam lo ti na nei ru ve ma se engma an soi chuak ngai lo zan kha chu an mut na khum in soya wang chuan an thang har ve a tun chum chu chum dang zong aya a in soina sata wangin an har rualani elen chuan anin chunga omte fridge vibrate ani tin anupui chu chong thamuan atum ngia la ma se thil ni the ani lo ti chuan che ve an khumin soya re chuan elen chu thau chuaka pon lama uibo ngat chu tu vera chang chuan a bi a an chenomte ui chuan anin lam chu alo bo ngat chu niin an ina thil dang lam deuh thlenga omzan chuan an chenomte ui chu abo chiam chin Philip nung chang po chu adang lam to lutuka achungte tam biak ngam po ni to lo aruma ama amut chu adu ve to boka mithi kwang hlira khat chin ina chuan no pang pahni te chu pindan shana an mu ve taran mai Carmen chu angaya tha theilawa anung chang le athom nu hak du zong danglam chak lutuk chu enlia mai thei ani to lo Philip chu an kaushan pastor ne na chuan a shwai china akha tokin pastor chu a mu zewa Philip poina thil ton te chu a shil china ma se pastor po chuan a swang to ana vel mai ani churingin anu le pa te ne na chuan therapist ne na shwai jok turin thu arona chutia an boy lai tak chuan an chung kwa chuan chiat na rap thlak takan tok hlawa Carmeni pa chu tha ani ama jailara thia mu ania ama silai nge manga ka ani ma se arwangan charna muna chuan thisen luang vel mu tura omlawa wangin mundang an thata arwang chu a jailara an dale ani an ringa ma se police te chuan putar zungol ve thina chu chuyan phur em lo ani ange an ngai sak chadu lawa du thlan tur dang nei lo le lung oi lo tak chungin Carmen le a unau te chuan an pa chu an vui liama a chunga thil theng po chu an she thei ta lawani
chutia apa thina boy puya Carmen a boy zak thin la chuan alen chuan zandanga athil ton thin chu atong ringa zan khat phei chu a en fiana lama Philippa chauka a lote chu mu fu peka Philippa chu amo pu veka a chiante a shwai lu dru ani te chu ringa I chiante shwai lu dru ani mo tia zo chuan Philip chuan engwangin nge ka shwai luang duaya tam kanom to a abeng cheng ti to ma na kalaya ti na changa elen po chuan soizui to ra shelo Christmas zawa an electric bill alo chuaka an bill sang lu tuk chuan elen chu ati thin rim hlura thimamungam lo Philip chu amo bua light off amu to tur chuan chilin basement a bulb in vuate chu athlon sak hiala chumizan chuan Bradley chu anu lepa te pindana chuan ron kalin basement a light te chu ala en ring thu ron soi tamaya alen chuan makati hle azu endik chuan light chu alo la eng ngeya ma se bulb pakhat ma in wa si lo ma se re lo te a chuan aron thim le ngal alen chuan ti ngai na tak po she to lo thil haute te amin ron ti boy to su tin a fa pa chu a hauringota chauka chuan zu a in tlai var chak an pa fa inkar chu a chetul tula Philip chuan ka pa po ani lo ti chu a ching chawa adik reng boka alen hi an passion ania ma se patak tak angin an enchin ka pa po ani lo ti a soizan chuan a osha chin chuan a faka alen chuan a za lawa an thu soya oi du lo boka engkim chu apa thiam lo ani thu te chu shil Philip tunge ka ni shaem tin o chuan a zo chunjom Philip chuan kapa ini tina changa tunge ka ni tina zot le a pathiani ni ti in Philip chuan a chang le chuta o chuan lung oi takhian adik lutuk ka fa pa ini ti in a shil Carmen chu amang ang tula alen nen po chuan thinrim takhian anin hau fowa Bradley po chuan in chung chu nuam tilavin pon lama chuan a tam thei ang ber huna manga Philippa omdan po chu amak sot hle ama a phun sup pa hian in chunga chuan a kalkwal china amit meng te chuan anu le pa te ati hlau chin Carmen in chhuat ano chang chuan a chhuat no na tui chu aron sen le phu china abeng bula chuan phun ser thoma she chin atira chuan thildang amo bua a shet swal palani aring china ma se ngai tha se na ni to lo ari rulak pen nan an chenom hnaya mi chiana koma aming chu tania ani nikhat chu an ina tania lo leng chu ngoi hle hian atlan ho dei maya car engemaw za chung chu an ina chuan aron leng du talawa Carmen chuan a ina aron len du to lo chan chu azot topa tania chuan a hlau wang ani thu a shil anin chung boruak chu adang lama hlauna sia mai bawka amit sirin mishing hlim thlani om tak phezuk zuka hmu chin thu chu a soi boka Carmen po chuan a thil ton chin te chu a shil ve veka ti dan tura shet lo thu te amang an thu te soi chuan tania chuan pui thei tu tur nia shat chu a ko hmuwa nu papakhat tiang tharau swal chet na chuya no chuak thean om thu te radio a angai thlak chin thu te chu a shila anin chu adap kwala chumi te nu pachan chin inzia na magazine chu a hai chuak hlola Carmen chu a peya ma se atira chuan Carmen chuan angai sak em lem lo heti la hian Philippa cancer po chu adam chak khop maya ataksa po acha chau tula Philippa chuan o a she chin chuan a puini anga in anu bula po a cancer chu adam hlen tur thu te a chianina ti dam sak vek thu te chu a shil chin hemi hnuwa chang phei hi chuan thil thleng chu amakin a hlau om zuala nikhat chu Carmen chuan alai zon nu hne na chang chuan phone call adonga alai zon nu chuan adam lo na sat thu chu soin adam chat ma a fanu te chu lo en call sakri turin angena chutia anin biak lai chuan Bradley chu apin dana chang chuan ron tlan chuakin basement ami pano pangtlan kwalai mu thu chu soya ma se anu chuan angai sak man lo nirei lo te hnuwa chuan kumsom pasari mi te mi le
kumsom pahnih mi Mary te chu Investigator chung ko chen nei na chuan an ron in suan luta an ron thlen lai chuan Philip chu pindana oma ma se a unaw te an ron thleng ti chu a hria a chhan chu o chuan a hrilwang ani o chuan a unaw te chu tha a ti thu te an vun te chu ma man ti thu te han tem china chak thu te zan lama tlo atum thu te chu a soya o ne na anin biak thin thu hi Philip chuan engma soi chuak ngai lo atuk zinga chuan temi te unaw chu an chau hmel hle maya Carmen chuan an mut tuile tuilo te zota an mut manglo thuin an chang an pindana chuan midang anom ve nia hriat na an nei thu te thlir ring tu an nei angal hriat na an nei thu te an soi bawk hetiang hi a thleng chhun zom char chara temi big phei chuan akal na lama pianga enzui ring tu anom nia hriat na aneya a in bual lai te a thom no a in thlak lai te chuan muring tu anom anga hriat na nei thina a chang phei chuan mu theilo thil enge mu hian aron shu thuak thuak thin ni na soi zan khat phei chu an room pona chuan pen thoman she char chara an unaw chuan an mu hil theilo atuk zinga Carmen bula chuan an soya mase Carmen chuan engma ni lo chu in chung boruak chhia atipun lut mai mayang midang bula soi chuak su alo ti saka Philipa omdan hian chung kwa ati buai ne to lutuka alen bula an soi chua chuan an buai le vaka hlawani zan khat chu o bok chuan Philipa mutui lai chu kai tho le in a hune ti na shil zan tinin o chuan Philip chu meichhia te mulai en tur chuan a tir chho thina ma se hemi zan hi chuan o chuan khoi turin a shil tel tlat ti chuan ti har hlau takin zoite in temi chu a khoya ma se o chuan nang aya lian zo ka ni kha a inven na lama atile trep mayang che tia lo shila wangin Mary zok chu amil ta a tlai khat chu Carmeni bazar ho chuan inpona temi le Mary te lo chu lo chap ker chuan mu a thilom zia a zo chuan temi zok chuan thilom zia chu a soya Philippa na naw Mary a pindana khoi chhia da tumlai a phok thu chu a soi tamaya ma se poe thlen mai nan tlan chemana pona a bazar ron ho hunan lo ngak top ni in chap chungin a shil Carmen chu Philippa chwa chhal tur chuan a tlan lut ngala Philippa chu a khuma chuan lo thuin a lo nui kar karani chu chumitlai chuan police ten Philippa chu an shuaya an handop chuan Mary chu pong swala tum ngei ti ein puanga an pindana alu tru thina an mu hi lai adap thin thu po a soi chuak bok juvenile detention center a dania psychiatric an panpuya rirulam dam launa schizophrenia anei thu an soya psychiatric hospital a ni somruk chung en kultura ti ani ma se a om hun chung chu ni somruk ai na reya anu le pa ten an ron tlo chang chuan an zo na engma cha ngai lawa an ngen lom poin chongkam khat mai na bengai lo a soi om chun chu tuna chuan ke ka om to lawa chu wang chuan in chunga a chuan to don ti zong ani a soi dikreng bok a chung te chuan kol po an kol jing emema ma se Philip chuan a cha ngai lo shim a chang chuan an ron tlo poin a mudu ngai lawa doctor pakhat phei chuan treatment harsa paltlang chung chuan a chung te chu lo in thiar filim lo turina shil nge Mary khas ne dekar chung ko ina chuan a om chun zom du to lo wangin Carmen ni lai zon nudang te ina a om dadaya temi ero ala om char temi hian an ina chuan thil diklaba om nge yani aringa an chung ko puitura la chamri adu ani thil thar a thlen bel renga thil ri buran she thina in chunga buak dar vek theyang ti thei tur khoparingin thil puak ri voi thum velan she boka tu mai in thom lo chhuana chu khoi lai nge an shelo ni khat chu a thianu tania chuan Carmen chu aron phona thil puak thom chu a she ve aniang ati man ril ruwa ma se tania chuan anin chungte chu ina an om lawaron zot daya Carmen chuan an om lo thuina chang tania chuan ngai chalo tak hian an ina changa athil mu chu a shila an ina chang hian funeral home lui hi a mu theya
Carmen ni te inchung tukvera chang chuan tukver bula nu pakhat kalkwal renga hmu thu tania chuan asoya asoi dan chuan chu nu chu a thin rim hmel em a ma se a eng deuh phet ni na soi Ellen chuan hmu ve ngei tumin man hmu takin atlan chuaka ma se alo om to lo tania po chuan a hmu chhun zom to lo bok chumi zan chuan temi chu a kap zen tu anoma wangin har hlola ma se tu ma hmu lo apuan te chu a hlema engma hmu nei chuang lo chumi zan vek chuan Jennifer chuan hlim thladum pian mangmu malpo nei lo chu a pindan chunga chuan a kalkwal ni na soiboka Bradley point a pindan le lama chuan phun sur thoma sherenga engma la tong ve lo ate ber Allen Jr. po chu ring takin aron chap chuaka midang zong po a chapri chuan a kai thau vek thilom zia an zo chuan khuma amulai chu engemoina se thu asoi zangkha chu temi chuan beya tok le a tunchum chu beya ni dan po arap thlak sot hle ama in bathroom chunga a oma engemo hiana bra chu aron pot ni hiana sha chuta amal chu aron zu chawa a hlaulu tuk chuan bathroom kong khar chu hon maya hantuma ma se a hong thei reng lo a che chula anu te nu pa chua awa alen chuan kongka chu ti chhia ta tu mek la chuan thilpuak ring em mai chu an shele a anin po chu a ngor tu ta aneng chhit te chu a phezuk bok thok le khata alen chu chhuata chuan atlu topa na atilu tuk chu a che chula vi angmaya na atwar thu asoya ma se reilo te nuwa chuan engkim chu are diaka bathroom kongka po chu muang chang aronin hongin temi countera lomu reng chuan mu a thomno pakhat ma halawa a chap pur bok thilom zia anzota mu theilo kutin ataksa azut kwal thu chu asoya atu ka chuan Carmen chuan Philippa an pan puichin kaushan pastor ne na chuan puina adil topa pastor po chuan an som na chungai poimo in anin chu malaron soma ma se an chung ko thil ton an soite chu a oi lo ti a sha de mema a hodona chuan Carmen ne na in chung ko hian hun har sa takin paltlang ani therapist mula awa chadon ve ti na shil a ho nu chuan Carmen chu tuide na bula beidong tak hian adinga thleng sila tum mek lai chuan akuta khoi tu an oma temi ton ang che khan mu theilo chuan a ke a changin a ron zu chawa a hlaulu tuk chu an mut pindana chuan tlan lutin kongka chu a khar ngala ma se omzia a omlo thachak khian khuma chuan a pai tlu noka aman betlata alaka moilo takin mu theilo chu a cheta ani arab thak lutuka a oi omlo hial zok chanpui tu avin ring takin a che chhuaka temi chu aron tlan lut ngala chuta chuan a re ve cha Carmen chu bathroom a chuan lutin achunga thil thenga ten lutuka wang chuan a in not vaka chuti lai reng po chuan o chuan nui so in Carmen le temi te chunga a thil ti du chu a soi zuta chumi zan chuan Carmen chuan alen bula chuan achunga thil thleng chu engkim a soi chuaka alen chu a chap chuak ta topa ama angkhan thinrim na na mang to lo chuta ama po chuan thil mu le shia ta nei ve fo thu chu a in puang ve ta a anina chuan thil fel lo a om ngei ti chu an pom dun ve ta ani no pangte point ton an nei renga Bradley po in hnuaya mungam to lavin living room a hlira muwa Carmen po basement a chuan a chuk ngam to lo a chuk hnung ber chumin engemo wang hian ni khoshela vin a thal topa a har chhuale chuan maksak de hian a lo mu tami po mu theilo hian moi lo de hian a khoi fawa a chang chuan thil troi cherim hi anin chung kil tina chuan a nam le huk china a chang le are le maka an ina chuan thawan tam em bok Carmen ni mang ang chuan a chia nu tania ina pek magazine kha a en tange a nu pa te chu biak ve nge ya tumta ani he thil thlen na hi Connecticut ani a kumsang kha zakwa somriat borvel ania nu pa ming inril ruwa lo lang nga la om karinga
tichuan le Ed le Lorraine te nupa phone chu aritaral rala anni nupa ming chu paranormal case lian thama hi chuan alam tel lo thei thin lova paranormal khovela na hi chuan an langsar ve ani paranormal case tam takan buai pui to a an chin fil thei zela wangin shiatan hlo hle mi tam tak tan hero ang mai an ni lain tam takin do choi ching bum tu angin an ngai ve bawk Snedekar chung ko che na in chu an thlenga in chunga chuan an hankal kwal vel china atira chuan athil pek don tharau sha theina chuan engma sha tirlo ma se basement a chuan a han chukla a pindan to ber ama ruang song bol na lo ni china thlen chuan ama chuan a dek ta zar mai ruang kang dum huama mu a kang me chuana emo thil po ana hmuna thi ni om takani chu ruang chu papakhat hian a lo khoya ruang a song bol kwal vel pa chuan rap om deuin a nui duaya hi ruang an song bol na chen ni satlia lo funeral home pa ngai ni lovin necrophilia ruang it na emo mi pat me chian na lam rong kaya ruang khoina pawti theyang chu necrophilia am practice na china ni ti chu Lorraine chuan a she theita a asoi chuak ta ani chu ina tharau om chu thlasang satli ani lova ramhwai swal rap thak tak ani thu chu asoi fi a ti hlau ber chu ramhwai tum chu ani lova an chung kwa chu ti chiata ti tlawm an chakna zong thlenga lak sak vek chu athil tum ber ani thu te an chak lo lai bera an mani chu lu chila tum thu te a shil fi a chu mai ba ka chuan chuin chua san chu an ta nom zia a om to don lova an kalna apianga ramhwai swal chuana zui to don ni ina soibok chuin chu ashang satli alova tharau swal chuana chen chila tuna chuan Snedekar chung kwa hiana bet to a no chua dan kong an dablawani chuan an chiat vek na alo thlen tur thu a soibok ti chuan an chung ko ti boy tu ramhwai not kyang tur chuan na an chanta a Edle Lorraine te nu pa le an team te chu Snedekar ina chuan an ron in suan lut ve taroya an no kian thei ma chu an chen chil ve don Snedekar chung ko hau chu an va chuan living room chuata chuan an mu chap maya anom shan chuan an ta na hlau om don ti an shila wangin an om khom vek to pani anin chunga thil thleng thin po chu a thleng chun zom renga amma ain anasama to zoka ramhwai swal chuan Edle Lorraine te nu pa chu alo lom chia lo pawni ma na zan khat chu elena mutui lai chu living room a eng thlok kwal vel chiam chuan a ti hara soitur po shamai lo chuan makti takina en renga engte chu in hip khomin iswa cross an khen be lai pian mang ang chuan a in siam tamaya ti chuan o churon chong chuakin a chung kwa te chu chan chhuwa theyan ni to lo thu te antan kongdanga to lo thu te chu o chuan soin a soi zo ve le chuan iswa lem chuan alen chuaron denga aden phone lai chu a thi bok ni khat chu paranormal investigator ten anin chunga na an tholai chuan Carmen le Ellen te chu po na an lo chumai maya thok le khata Carmen chu a chutna achang chuan a thal thla topa a shok chu avung bura ni khoshi lovina zui bok Alen chuan puitu a awa in chung lama te po chu an ron tlan chuak sapa chuti lai mek chuan Carmen ngai tuana a chuan mun pakhat thim veka hian shuaya nia eng bial sen hi achunga chuan a enga bawra ka chuan mel pahni hi lo langin meichhia le mi pa an nia an sam chu atlem emema an vuna dang boka hanei mu malmang lo hian an nui ang thoa Carmen chu an nui so a arin na der de blutuk te chu musit takin an nui so leya chuan chunnokin a khup tomin a maya phuma chuta chuan a omna khovel chuaronin thlak le mel po chu abawa kong thui taka hian a lo om dai chu kong chu muang chang hian a zo a chuti lai mek chuan alen chuan ambulance lo kau tir mek ma se investigator te chuan damdo in lam ti the ni lo thu te tharau swal na tho ani thu te chu an shil fi a
an vai chuan an chongchai rualta ani Carmen chu zoite te hian aron phun sep sepa mun thim taka a thu chua soya ti chuan muang changin aron har khuma an mutha dam tira ma se darkar ni aliam le chuan Carmen chu aron buai le ta Elena thinrim to lutuk chuan ram huai chu achawa anupui chu kalsana ama beizok tur chuan a aw tuara midang chuan danan tum ma se andang zawlo thok le khata alen chu akai thuta a hmaya dang ngal veka chhuata chuan a thal top ake kor chu mu theilo hian a phela anupui le temi te a bei ang chuan a beita ani ramhoi swal na thore nu chuan an nu pa chu an ke chheveka an zaka an lava she omanti emema heti level hian etle Lorraine te nu pa le an crew te chuan thil thleng chu an muin an sha pui ve veka anin chunga thil mak tak tak thleng te po chu an tong ve vek Lorraine phei chuan a thlara mu theina chang chuan he hmuna ruang khoi thin tu in ruang pakhat a si ke pui level chu chiang taka a mu thu asoya hetia thil thalo le rap thak em ti thin na ani awang hian tharau swala ngampa a bu a khwarta ni na soi tharau swal chu achak ema pathian rongbol tu inrol telangai don nia an shiata wangin Father George chu an somta a Father George an inaron mu masang per chuan chuina thil thleng chu adom lo hle ti a shengal theya snedekar nu pa mel enreng reng po chuan an thil ton chu anamai lo ti a mutlang ngal vekani living room a chuan an lo mu chama an chau melin an rilru amang an mel emema inchung lama chuan kalma sain pindan tin chu tuithiang hlim nen mala som kwala azo nu chuan in hnuai lam chu apan thlale a basement a han lut thachia chu Lorraine nang deuh khan boruak chuan a dek nga zar maya tuithiang hlim the kwalpa a mala som lai chuan banga chang hian thil dum sumang deuh chu aron pu chuak zur makti emina enring ti chuan chhum dum hlom chuan alam chu aron panta a midang hau omna chuan tlan chau vatin ama a ati theilo thule puitu ama mo thu chu asoya ti chuan azana chuan Father Gary churon shwai telin abula changin inchung hlanthiang hlimna chu an nei le ta ani hetia inchunga kalkwala an hlanthiang hlimla hian temi le Carmen te chuan chu pui thiam pahni te chu chhum dumin a hwal reng ti an mu a temi chu akea engemaw hian ron potin abenga o chuan phun supin thilmoi hnai lo taka soya temi chawani lo Carmen point chu tiang deuh chia chu atong ve ti chuan investigator te zinga mi pakhat Chris chuan mu theilo kuthian ake kor zipar chu aron pot honga aron tham vela ron cham tu ku chu avod vek ni ina soi Chris chuan a hlau emema aw chwa adu ma se an hun ser man lai chu ti boya du lawa wangin ama in atwar top mayani ma se anin hlanthiang hlimna chu athok lo chiang hle a ramhoi swa chuan na ala thok renga ama ain anasama le ngal zan khat chu temi chuan ataksa chu blade sham takina zaikwal anga shiat na aneya ma se hliam engma nei silawa chemte po mulo ma se chuta chuan thil mu tur a omlo ni lavin amit zok chuan engma mu theilo ti chu she chuak ta a thau chuakin puitu avin a au chuaka midang mu hil lai zong po chu an har vek ma se re lo te hnuah chuan khwa chu a mu le thei hlo thil du omlo le mak tak an tong renga a thleng zing em bok zan khat chu John mutui lai chu ke pen thom hian ati hara midang chu kai thwa han tuma ma se tu ma chu an thau thei reng lo ti chuan si en chu la in pen thoma shat na lampan chuan akala chuta chuan an thil ti hi siaem ti thom chu a sia a thom sia na bangkil lama han chun chuan nu pakhat saruak veka loading chu a mu avunte chu a in lipin a taksa a chuan a wai nuanga ha po omlo na aka chu a anga he hmuna hian kan chunga engthil nge an ti thini siaem ti in thinrim takin chu meichhia chu aron au chuaka
John a hlau lutuk chuan iswa hming a lam chuaka ma se chunu chuan nui suk chungin iswa hming chu angai na thu te tharau te nan ngai nat vek thu a soirual chuan alampan chuan a ron tlan tamaya ma se a hlau lutuk awang chuan ni khoshelovin a omzuya engthil nge thleng a she chhun zom lo thil thleng po arab thak tul tula mi in an shedar zawzel boka ti chuan kaushan mi te changrual chuan tharau hno chhuah chuan rel thuta ani na chu father son Nolan kuta anda a no pang hau chu mundanga anom tir veka ti chuan midang tiral khel lo zong ber chuan na chuan chanta a hetia ram hoi hno chu an tum lai po hian thil rap thak tak tak an tong ringa o hian a au el reng boka ma san nei lai te chuan et chu a heart attack thul ma se an zo rwal chuan thil thleng te po chu a top chop chil ve maya ti chuan aram hoi hno chhuah na chu an chan le a thil thleng a ron om chhun zom le a in te chu a ron nging dur dura dar karli chuang an be hnu chuan et heart attack chu amang an thlak to lutuka anu pui chuan mun him lama shwai chu atuma chuti lai te po chuan in chu a chim do ne moti mai tur hian a nging na sa a ma se Lorraine chuan an ril ru mai mai ani ti hriain a ti lui zela an in chan him thei shamani an chhuata chang chuan thil khu hi aron chuak cham chama kiltina chang chuan o chu ari nuai nuai bok ti chuan engkim chu atop ta ani in chung chu an han en kwala bawruak chu adang vek to ti an she the snedekar chung kwa chu an him ta a thale loka Filippo dam doi na chang chuan chhuah tir ania chu in chu an chhuah san zui ngal dai boka ma se in lua le tu te chuan soisel neu an nei le a anu zela po thil thleng chu a om chhun zom le renga tu main an lua rei thei ngai lo ani ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota min lo ngai thak saka wangin kalom ema ka video te ingai nat zong ani chuan khongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tor te po min lo ngai chan sak zel don nia